Chibai leh vek ule. Vawiinah Pu Saikhuma Chipphir kawmhnawng tha tak mai kan nei leh ta e. Thu ngaihnawm tak mai Chipphir Lal Pu Vansanga chanchin ngaihnawm tak mai kan ngaithla thei dawn e. Khawngaia like te, share te, comment te Min la subscribe lo te pawna min lo subscribe zel turin inkhawihna ka rawn dil a ni e. Tunah thlir in i lo ngaithla ang. Aw ka pu chibai le. Aw chibai le. Tunah hianin i khawi khua ang ei awm a, kum engzah chiah nge i nih min hrilh thei em? Aw chhip hi rah ka awm a, Saikhuma chawngthu van chiau ka ni a, kum 66 ka hmang mek a ni e. E a lawm awm e, chu i la tlangval khawp mai. Aw. E kan kan rawn i kawm duh na chhan te chu maw? Aw. Chhip phir Lal Pu Vansanga kha a chanchin kim chang kha min hrilh thei la ka rawn ti deuh a ni. A ni e, a ka hriat e ka hriat hi ka chhuang chuang lo va, a dik ber e pawh ka ti ngam chuang lo va. Aw. Mahsela British a zo ngam ngat. Aw. Lal chhim lampanga kan neih chhun kha a ni a. Umm. A chanchin te hi chu hriat ang anga han sawi chhuah te hi chu a chak awm alawm. Aw aw, khawngaih in hrilh teh. Aw, a ni aw. Aw. Chuan Vansanga chu sangkhat zariat sawmkua aw sangkhat zariat sawmnga pahnih atanga sangkhat zariat sawmkua paruk inkar kum 44 kha chhipphir hmunah te hian lal la hriat a ni a. Tichuan Chhipphir khua kha Sailo lal ho Selesih ah khanin an infuan khawm a, a lal kha an infin khawm a. Tah chuanin Pu Kawla hnuaiah khanin lal pasarih a infin khawm a, Pu Kawla kha lal ber a ni a. Zawlbuk pawh 20 a awm a. Mahse langin khaw in sang sarih awm kan tih kha kan hriat vek kha. Aw aw. Silasih vang lai tuna a hmun chiah chu kan hre lo va das i zawl sei vel saw ni awm tak a ni. Aw aw. Hetah khan an awm khawm kha a ni a. Tichuan i Rolura pa Lalchera chu chhim lamah a lo phei ta a. Aw. Han tam lutuk chuan eizawnna te a lo harsa ta a. Chuan Sialsuk-ah a rawn phei a, i Thenzawl-ah, Thenzawl tangin Lungrang-ah, i Lungrang atangin Chhiphi chu 1757 ah i a rawn kai ta a. Khami sele han let leh lawk ila sele sih vanglai kha 1747 a nia. Chuan Chhipphirah chuanin kum hnih vel Lalchera chu a lo a lal hman a. Tichuan a fapa a lo thi ta a, a fapa Rolura chuan a thlak ta a. Rolura chuan Chhipphir lal chu Chhipphir tlang chu a chhut ta a. Tichuanin a fapa Tlutpawrha chu Bualpui tlang chhut turin a tir phei a. Pu Rolura hian Bualpui tlang pawh hi a fapa Tlutpawrha hi a va chhutpui ngei a ni tih te pawh a rin theih a. Hla pakhat kan sawi lawk anga tiang hian Bual Bualsa tlang hi kawl ngo lengin a phei hrut e, Rolura tlang chawi kan Bualsa tlang hi Vanrim nam rum rumin ka ring mang e ti a. Chu chu Pu Rulura hian a fapa Pu Tlutpawrha hi i Bualpui tlang hi a va thutpui ngei a ni tih kha a rinawm ta a. Tichuan Pu Tlutpawrha chuan fapa a nei a. A fapa Thuama chuan fapa a nei leh chhawng ta a, chu chu Vansanga tuna chanchin kan chhui tura hi chu a lo ni ta a. Vansanga hian i nupui a nei a, Khawnglung nula Sangpuii pa pahnih a nei a, hmeichhia ve ve nia fapa a nei lo a ni tih kha. han kan sawi hmasa leh ang a. Aw aw. Tichuanin he lal huaisenna tawp thlenga Kumpinu do dova tlawm ve lo Rolura thlahte zinga Thuama fapa Vansanga Sailo chu chhipphir lalah awmin ro min rel sak a ve leh a. Vailianin kum sangkhat zariat sawmkua Aizawl leh Lungleiah kulh te siamin an awm a. Sailo lal ho tuk tlawm turin chhim leh hmar rah beihpui an thlak a. Vailian chuan silai te manin ei leh in tur buhfai chawhmeh te an khawn a. Kuli an phut ta bawk a. Mizoram chu pum buaiin kan buai ta luih mai kha a ni a. Mizo lalte an tlawm zung zung a, thenkhatin Vailian an lo tanpui a, mahse tlawm ve lo Lalhuaisen erawh an la awm ve tlat. Chung zinga Lalhuaisen ram hauhtina sap ho pawhin a dehkhir an tih tlem te Zingah Vansanga Sailo hi a tel ve tlat a ni. Vansanga Sailo hi a tel ve tlat a ni. Chhim bial awptu Captain J. Shakespeare-a khan Rolura thla te Vansanga, Sangvunga leh Bengkhuaia te tlawm duh miah lo chu a haw hle a ni. Captain J. Shakespeare-a an kum sangkhat zariat 92 January ni khat leh ni thuma December-a Chhimbial lal ho a kohkhawm pawhin Vansanga Sailo hi a tel ve duh lo a ni. Tichuan Rolura thla te titlawm turin March ni ruk 1994 ah khan Captain J. Shakespeare ho te chuan beihpui thlak zai an rel a. Vansanga Sailo khua chhipphir tlangval te Lalhlira khua Zote South te, Laltawna khua Lungrang ten an lo kap chiam mai a, Tarmita pawh khan khan pal mai chi a nih loh zia chu a hre chiang viau awm e. Captain J. Shakespeare-a chuan hmun danga sap sipai chahkhawmin sipai 350 rualin an bei tak thut avangin Vansanga ho te chuan an hneh ta lo va. Vansanga Sailo lalna chu Captain J. Shakespeare-a chuan banin a khua leh tui ram chu Bualpui lal Lalluava hnenah a pe vek a. Vansanga chu Vansanga chu Pangzawla awm turin thu a pe a, mahse Vansanga chuan a ngai pawimawh lo hle mai. Vansanga khua chu an halsak vek avangin Lalhleia khua Zote South darh ho inbawkna Chemtum rama awm chu a duh zawk a. Kum 1994 March thla chuan Vansanga man turin Captain J. Shakespeare-a chuan Manding Sap, Flodena leh a sipai 20 a tir a. Manding Sap chu kang hmunah a phei a, hei hi report-na a awm vang a ni. Vansanga chemtuma a awm tih report an dawn avangin a rang thei ang berin chemtum lam chu an pan tak nghal a. Khua nghak thimin khaw thim hnuah chemtum chu an lut ta a. Vansang riahna chu hualin Manding Sap Chu a va lut a, Vansanga mu lai chu kai thovin a man ta a ni. Hemi an man darkar hi dar ruk leh dar sarih inkar vel a ni a, an man ni hi March ni 21, 1994 a ni. Chu chu kang hmunah kang hmun kawt chhuah zinghalah an hruai thla a, zankhuain an thlung bet a. Tun thleng hian he thing hi a la dam an ti a, kei chuan ka la zuk hmu ve lo va. Tunah chu thing chu a la awm a maw? Aw a la dam, a la awm e an ti alawm. Sanga an phuar behna thing chu maw? Zinghal an ti a. Chu chu Lungleiah hruai pheiin khawiah nge a tan tir tih hriat a ni ta lo a ni. He Shakespeare-a khan a huat em avangin Andaman leh. Nicobar Island ah te leh Rangoon ah te tan tir mai lovin khami Lunglei Fort ah khan a tan tir nia ka ngai a kei chuan. Ama enkawlna hnuaiah maw? Midang ang te chu i Chittagong Hill takah te pawh ropui lian ni te pawh a tan tir a. Khate ang kha a nia, Vansanga hi a haw bik hle ni turah te keimah rilru chuan kan ngai a. Mi kuta dah a phal lo deuh a ni maw? Aw, mi kuta dah kha a phal lo deuh a nih hmel a ni. Aw, aw. Tichuan, Shakespeare-a diary-ah chuan March date ni hnih March 1960 96 ah chuan Shakespeare-a diary-ah chuan Vansanga chu natna chi hrang hrang a tuar a, tan a tanna ta chhuakin Lalhleia khua Zote South-ah a thlenin a thi ti maiin a ziak a. Sawidan dang leh chu Thenzawl Roman Sikul chhim lamah phum a ni. Chutah chuan Lunglei Fort-ah a thi tiin a inziak bawk a. Eng pawh ni sela heng hi i kum za liam tawh zuk chhui letna a ni a. I Lalhuaisen tak mai a thlan pawh hmuh tur awm lem lo. A thih ni pawh hriat loh a ni a. I han chhui hi a har tawh em em mai ni. Kumpilu lakah khan lo tlawm ve sela chuan chhipphir khaw thing thaw nuam takah hian hun rei tak damin lal a la ni thei a. Mahse, a ram leh hnam, khua leh tui humhalhin mahni nawmna ngawt zawng lovin a hringnun khawvel zinkawng bumbo tak chu a lo thlir chhuak ta a. Pi leh pu ten lu chhum, ban chhum, pawisa lova thi leh ruam khata ti a thinlung pu a an lo ven sa ral lak ral hma a tlawm ngai lo thinlung kha vawng nungin hnam dang tawna kun mai ai chuan a fam ta. Lalhuaisen Vansang a sai lo chu tiin ka dah ta a. Chuanin i sai i kei chuanin ka chhuang bawn tawp a ni. Sap tawngin an sawi ta ila The Freedom Fighter Vansanga I am proud of him ka ti a ni. Ka ti ang khup khanin Amah hi chu ka ngaisang a, Falkawnah sawnin Art and Culture buatsaihin Zokhua tihah sawnin Mizorama British a tlawm ve lo hming saw an dah khawm thla a, tah chuanin a tel ve tlat lo mai te saw ka rilru hi a na hle mai thin a. Sap ho laka tlawm lo a ni tih, company laka tlawm duh miah lo a ni tih kha ka ka thinlung hian a hre reng mai a ni. Chuvangin Lalhuaisen Vansang a sai lo hi chu han tih lan hrim hrim hi a chak awm a. Mahni nunnawmna zawng lova Khua leh tui, ram leh hnam hmangaihtu Freedom Fighter a nih vang hian kei chuan ka chhuang em em a ni tih kha min hrilh a. Ente maw? Aw. I a thihna kha chiang taka hriat a ni lo tihna a ni maw? Aw aw, a thlan pawh hmuh tur a awm tlat lo a ni. I Lunglei khan Lunglei Fort ah khan Engtir eng nge Shakespeare-a khan a tan ti tih pawh kha kan hre tlat lo va. Aw. Sawi danah chuanin Lunglei Fort atanga a chhuah hianin i ni khawhrein a chhuak lo, rorel tlakin a chhuak lo te an ti a. Aw. Khate ang te kha sawi dan hrang hrang hi a awm ve a, mahse I ka sawi ang khan hrechiangtu tumah an awm lo a, thia pawh kha a date leh a kum pawh kha hrechiang an awm lo a, Shakespeare-a diary hi ka rawn lak chhuah mai hi maw? Hei hi a ni mai a. Shakespeare, aw Shakespeare-a khan amahna enkawl chuan a duh hun hunah khan engkim kha ziak danglam thei ta a. Aw. Tin chu lo va. Khat na hlo te pawn an injection thei a, sap ho chu an sual thei em em mai a. Aw. Aw. A chhuah hnua rei vak lo thi tur te pawn an ti te pawh a ni mai thei a. Kha kha eng engmah hi hriat awm ta lo a ni. A thlan a thlan em pawh hmuh tur han awm lo chu a buaithlak ve nih chu mawle. E, buaithlak e, ka theih ang tawk hian Thenzawl ka kal te hian Zotai ka kal te pawh hian ka dap thin a. Aw. Mahsela hmuh tur em hi a awm lo a ni. A khaw neitu tan chuan a rilru rat thlak dawn nih chu an enkawl dan hrim hrim pawh chu maw? Aw aw. Tin chu lovah umm. Engtia hrehawmin nge Shakespeare-a khan a huat em avang khan a tan tir tih pawh kha kan zuk hre ta lo a ni. Umm. Tin chu i Mizo ral Mizo lal ho i company laka tlawm ve lo an ziahna pawh chuanin a tuar nasa ber a nih hmel a Pu Vansanga hi i i a chanchin an sawi dan tang hian. Chu chu engtizia a lang lo nge niang aw tih te kha han chhui chian chu tha nih chu mawle. Nia, chhim lam hi hetiang lama tui mi hi an awm lo deuh tlat a. I hmar lamah te chuanin i mithiam an chhuak hmasa ta a maw? I Pu Liankhaia te pawh Mizoram Advisory Board in Sangkhat zakua 38 ah October thla ah Mizo History an zirtir a. Tin, i Pu Pu Kezawla te an lo chhuak a, writer mi pangngai kha an chhuak tlat a ni. Hmar lamah sa chuan. Mahse chhim lamah chuanin kan awm lem lo nge ni? A hming han chawi sangtu tur hi anmahni sailo chi kal zel pawh hianin A chanchin hi hria, heng chi phirah chuan an awm tlat lo mai a. Hmun danga sai lo kan zawh pawh hianin hria hi an awm mang tlat lo a ni. Chuvang chuanin a chanchin hi chhui lo laklawh, hriat lo laklawh hi a ni ve hrim hrim hian ka hre mai a. Sawng Art and Culture buatsaih Falkawn ami Zokhua an tih ah te pawh sawnin chuan ve awm tak khi a ni a. Mahse a chuang tlat lo mai a ni. A thil i han chhui chian deuh ngai te pawh a nih hmel a. Khang kha a khaw neitu te pawh khan tan in lak te pawh kha a tha viau a nih chu a. Nia, keimah hianin han chhui chian hi chu ka chak khawp a, maw? A thlan te han hmu a, a thlana ziak dan te ziak a awm a nih ngai chuan chung te chu han en hi ka chak khawp mai a. Mahsela, hmuh tur chu vawiin ni thlengin Zoti South ah pawh sawn a awm chuang lo va, anmahni pawn a thi tih pawh an hre chuang lo va. A ti ang khan he Thenzawl ah pawh a thi tih pawh hria an awm chuang lo a ni. Ka theih ang tawk hi chuan kan ngaihven ve thin a maw? Aw. Chuan thil pakhat leh chu hei Mizoram ah i company laka tlawm ve lo i an chawivul deuh deuh te kan nei ta. Aw. Hengah hianin ngatinge chawivul kha a nih ve loh na chhan kha i ngaihdan te min rawn hrilh leh teh. Aw, chawivul ve a nih loh na chhan a kha chu i a hun laiin i chhimbialah hianin mithiam sailo ho pawh an i bengvar lo ti mai ang hmiang. Engtin nge ning ka va sawi thiam lo ve. An tan a nat ang ka hlau bawk sia a ngaihtuah a hlawh lo a ni ti mai ang hmiang. Aw aw dik reng mai. Nia ngaihtuah te pawh hlawh lo ve thei a. Tin Pu Vansanga hi i lal rorel thiam tak a nih hmel a, i a khua te pawh khanin i in ngaihven ve deuh chu tha nih chu mawle tiraw? Lal rorel thiam tak a ni a, a thin a chhe bawk a maw? Pa tak mai a ni ve a. Khate ang kha a ni a. Chittagong Hill tak kha a zuk run a, tah khanin i Kamuliana Mosolman i chhak leh thlang thia ziak leh chhia thiam kha a zuk man tel hlauh mai a. I chu chuanin a kaiza a veng bawk a maw? Engemaw chen kha chu. Khami vang khanin lal rorel thiam tak kha engemaw chen kha chu a ni ve hrim hrim ta a ni. Amah kha chu mi rorum lampang Sibuta te ang deuh hlek ang deuh a ni ang chu. Enganga tih tawh chu tih tum thur duh lo ang chi a kha a ni ve tlat mai a ni. Aw. A ni le, a hun lai hianin hei indo te a awm thin a, khangah khan do te a nei ve ngai em? Aw, amah hi chuan do tak chu a nei lo va. Khumi i Silchara paper mill a hman tur tlawng dunga i inhlawhfah a vai ho rawn chho te hi an zuk man khawm thin a. Khang lai hunah khanin i Chhipphir ah hian hmel hmelhriat loh hnam dang 77 te an rawn hruai haw thin a ni, a pu Rohna hnenah te khan. Chu chu an haw darh leh thin a maw? Khati ang te khanin i Chittagong a run leh Chittagong deuh chauh kha a run a, a zuk run chu a ni deuh mai ang a. Chittagong chu amah in emaw zu run in? Aw, a hote nen. A hote nen zuk kalin chi zadeng ho awmna kha a zuk run a maw? Aw, aw. Pa huaisen ve tak chu hrim hrim a ni maw? Chittagong te zu run ngat ngat ngam chu. Aw, aw, huaisen e. Tin, i sangkhat zariat 92 hian Chhipphir hi kulh nasa takin thingtuai kulhin a hung tlat a maw? A chhung lamah hlir an hmer a, a pawn lam atang chuan thiah har tak a ni a. Tichuanin chumi kulh chhungah chuan a awm a. Shakespeare-a khan i Major Murray-a Marlian-a kan tih ang kha Vansanga khua leh tui tidarh turin a va tir ta a. Tichuan I kulh chhunga awm chu Vansanga chu a tlan chhuak hman a. Tichuanin Chhipphir an thlen hma daih silai an kap a, i an lo hre hmasa daih a. Tichuan Vansanga chu in sasing ta a. Tichuan kulh chhungah chuan an luh chilh a, an hal darh vek a. Zote khua pawh chu an hal darh vek tho bawk a. Khati ang khanin in leh lo. Hei hi 1993 November bul hi chu lai vel a ni a. Tichuanin Chhipphir ho te chu Aidu buk siamin buhlu an chuh a. Chuan Vansanga chu a khua leh tui tang chuan a vak vai ta a ni. Ani chu a ni leh maw? I hei i hmanlai titi anga kan hriat angin i pahuaisen i a ni a. A kula a awm lai hianin i vai sipai an kap a, an kap hneh lo a, hmun hrang hrang ami a inchah khawm an tih kha a kim chang deuhin i hria em? Chi hnih a awm ta a ni Chhipphirah hian hemi Vansanga kulh siam chhunga Vansanga auto an beih leh khimi vai kula i J Shakespeare-a Captain J Shakespeare-a an dan chah kha i chi hnih a awm ta a ni hmun hnih. Khimi an dan chah kha thla hnih chhung vel a ni ta a ni maw? Chu chu a sawi hran theih tlat a ni. Chu chu hemi Vansanga kulha Chhipphir kulh tuna tam tuar hi ni ta a ni kan awmna hi. Hemi chhunga awm hi an zuk i an va Marliana ho chuan an zuk bei kha a ni a, sipai 70 vel a hruai a ni. Tichuanin khemi Vaikula Shakespeare-a ho an dan beh kha chuanin i an dang bet hneh hle a. I thla hnih hnu velah khan very light an kap ta a. Burma ram atangin McDonald kha a lo chhuk thla ta hmiah hmiah a, ramhnuaiah sipai sawm nga hruaiin. Tichuan, i Shakespeare-a chu a rawn chhan chhuak ta a ni tih kha thu a awm leh ta a ni. Hniphirah hian hmun hnihah hian a awm ta, i indona hmun hnihah ropui tak tak a awm ta tihna ang a nih chu. Aw, tichuan i Chhipphir pawh hian hmun hnih hi vawi hnih hi hal darh sap ho kutah hian a awm niin a hriat thei ta a ni. Tuar nasa ber khua chu niang ah chu ah tawh. Aw, tuar nasa ber e. Bualpui Pu Lalluaua khanin i sap ho lo lian tur kha a hria a. Aw. I Sailo ho te tlawm tur kha. Aw. I a chhimbiala a ho te a thlah leh vuah leh vang te kha a ko khawm a, an committee a ni. Pu Lalluaua chuan Khumi tuipui Tlabung tuipuia lo zuk dan chah khu a rem ber ang, mahni khawbil chuanin kan hmeh lovang a ti a, a rawt a. Mahsela i midang khanin an duhpui tlat lova. Pu Lalluaua chuan chuti a nih chuanin mahni khaw bila kan lo do chuan kan hneh dawn chuang lo va, thianah ka lo siam mai ang a ti ta. Chu chu i thianah a lo siam ta kha a nia maw? Pu Lalluaua hi a dem awm reng reng lo va, i a rawtna a tlang loh vangin ani chuan thian tha a lo siam a, ani midang ho kha chu an tlawm leh ta tho bawk si a maw? Khati ang te kha Chhipphir leh Bualpui history kan hriat theih ang te chu a nia. Awle, Pu Saiphunga Chhipphir inkawm nawn tha tak mai min pe a, Chhipphir Lalpu Vansanga hi Pa huaisen tak, lal huaisen tak a ni a. Company lakah pawh tlawm ve lovin a nun zawng zawng chanin jail-ah tangin a hun a hmang a. A chhuah pawh tumah hriat a ni lo va, a thih lai pawh tumah hriat a ni lo va, a thlan pawh tumah hriat a ni lo va. Hetianga ih company ina nasa taka an ngaihsak a nih avang hianin a khua te pawh an an lainat awm em em a. Chumi a kara ih Company laka tlawm ve lo an ziahna te, sorkar in an siamna te a hming a chuang ve lo hi thil mak tak a ni a, ih hei pawh hi ngaihtuah chian atan a tha khawp mai tih kha ka rawn zep ve lawk a ni e. Awle ka pu inkawm dawn tha tak mai min pe a, lawmthu kan sawi e. Aw, lidangah te pawh kan la inkawm leh fo zel dawn nia. Aw, awle awle. Kei pawh ka lawm e. Awle.